kumsum thummi Abhishek Sharma cho Rajasthan Police constable ni in bundi posa da ani a August ni somni pariat kumsang ni som pakwa jinglam dar sari vela afarnu hne na duty tora akaldon thole a duty zo hnuwa in lama hole wat atum thoshilin an ina chhasan le a ama iro chu atuka po hozai reng rel theilo an ina changa duty kal chheni in jinglama chhakin tlailama hole mai thin ma se hole mai tora an ngai lain atuk jinglam thleng po a ho thei mai lo chu apa Bhagauti Prasad chon voitam tak phone tumin abeya ma se a phone a switch off lat boxi amang ang chuan a fa patho puile a thian nai tak ni bok harsa ta chu phone na be popin a fa pa omna chin an shat lo thole ina alaron hon lo thuwa wasila a thusha chuan ani po lo thongin makati hlea a thian pa chu duty na hmuna a hmel a hmulo thole anom samlo awanga duty kallawa angai thoin a thian pa chu phone kal tlang vekin aron shila chutia a thian pa in alo shile tak zel a phei chuan anmang ang ta hle mai ani ni danga chuan a hon tai deuh donin emo nalaklo deuh an nei awanga atlai don chuan a chungte tu emo ber be popin a shil zel thin kha ani a ma se hemi chum hian tu ma biak po anei lo an han in zo kwal ngel po in Abhishek khol tu man an don nau thu hi ran soi boxi an chung ko tan chuan amang an thlag du biawin rin om ron hole mai tura ngai na la nei zelin a omna chin sha tumin an bezel boka an chung le khat nai vai mun danga mi te po an chung ko thil ton cho shilin mun sang sang atangin an song zela ma se mason na vak an nei thelo chutianga kar khat velai an zon nu po a omna an la shat mai the tak lawa chuan Abhishek thona vek bundi police station a September ninga kumsang ni som pakwa khan Bhagauti Prasad chuan a fa pa omna chin an sha lo chungchanga complain a thelu ta a tin hetia complain a thelu ba ka hian amo a fa pa no pui Divya Pathakle a cousin Syama Sharma ti chu inrolna an nei ngi arin tho chongka in police hna hian a thlentel bok ani chin shiat la bota Abhishek chu police department a thokte ani awangin thana lam chuan an police pui bo na chungchanga an ho tu lian lam te po an shatir ngala police thu nei tu lam te po in ma lo la ngal vatin ASP Satnam Singh chuan special investigation team dinin bozon na doctor hian CO Manoj Sharma bundi thana in charge Dhansia Meena cyber cell head constable Mukendra Pal Singh constable Rakesh Besla baka police engmaza te chu ruat ani a bundi police station in charge Dhansia Meena chuan Abhishek pa Bhagauti Prasad chu thuzo fiana neile torin police station lama chuan a kaule a thuzo fiana anina alandanin afapa Abhishek le anupui Divya Pathaki te chuan hun engama chen atang to a anno pakara in hmothiam launa anni thole an boruak che chhozela anmo Divya Pathaki cousin Syama Sharma ile Abhishek chu anin ngai zon tho police chu ashilta a he thil thlen lai bel hian Abhishek te no pa chu indi thiam lavin anopui Divya I chuan afano kumhni le achane vela upa cha shwain an khwa zatwara a anule patibul an oma Divya I cousin Syama Sharma ero an khwa boundlia anule patikianga akho saklai an nge police lam chuan an thushia china in ngai zona lam thilawanga thilthleng ni berin an ngaya chutiangte ani chautak noi wang chuan thana in charge Dhansia Meena chuan constable Abhishek phone call detail te anupui Divya I call detail le Syama Sharma I call detail songsong chu cyber cell lamte a hai chhatir ngala call detail an indik na alandanin chin shat la babota Abhishek phone chu an in a chwa sanjan dar som pani thleng khan ala nung ti sha chu ani a phone location hnung bera alandanin Vijay Garkul kyang ani ti sha chu ani bokin chuta chin chu Abhishek hi biak po thei ani talo ani last location a Vijay Garkul omna ani ti an sha chu no chuan police lamte chuan Abhishek chungte be popngalin Vijay Garkul omna lama Abhishek chu akale kal lo an zota anni lam ero in an shat lo thuin an lo chang thung chuti rol ero chuan anupui Divya ite khokyang mai ani awangin anupui muturin akalte po anyang ati in an rindan ero an lo shila an thusha tharang zelin police lamde chuan hmal zelin Abhishek anupui Divya ite kholam an pan ngal le a
an chen ina kalchinin divya ichu apasal bona chungchanga thu zo fiana an nei ngala ama mutura arun kale kallo thon zo chuan divya ichuan arun kallo thulo shilin engma chanchin ashat lo tho police chu alo shil boka chutianga anupui berin alo chan taksia chuan police lamte chuan abiseka chungten ahming an namrik ve fo Syama Sarma ichu muledan kong an chongta a abiseka bodan chungchanga po rin hne nalian tak nein ani po thu zo fiana an neya a phone man lai chu man sakin police te hian an shen sak ngal tabok ani abiseka chungte chu an mang ang to hle a akha tokin a tho mek na bundi police station lam an be poprenga ama iro chu chanchin lomom iro shiatur an la nei thelo police te chuan abiseka call detail zongsong la chuak le in endikna an nei le a chumi hnuwa anupui kazin Syama Sarma I phone call detail po chui chian anein chuta an thil sha chwa chuan abiseka omna chin an shia lo tan zan khan Syama Sarma I chuan an khwa baunli a khosabe tho Navid rangre chanen anin be ngei ti sha chwali ani ta zela police lamde chuan an hnu chuina kal zela Syama Sarma ile Navid rangre chate chu rin hne nalian tak nein thana in charge dhansia mina chuan bundi police station a inlan torin thupe ka ti chuakta a an pahni chuan police station lama chuan inlanin abiseka abona chungchanga zona sangshang an lo zota chan sangshang le chuan lam sangshang seamin police lamte po chu an chaiboi ne hlemai engma an sha lo thu in police hi an chang zela ma se police lambe chuan an hu chuina kal zela an thil mu chwale an phone call detail le location zongsong te an ma a an han phorta ka chuan an changrei theitalo August ni somni pariat kumsang ni som poko zana abiseka chu an tha nge ani tho anin puang tangi nge a ruang po mu thei mai lo tora an thu rok tho police chu an shatir boka ti chuan tol that tu te sha chu an I hnuwa police chuan boral ta constable abiseka chung de chu be pok ngalin thil thlendan hetiang hian police te an shatir ta ani constable Abhishek Sarma hi anule patinin rajasana khopui pakhat bundia bibanawa rota khosa in kumsom pakhat vel kalta atangkhan Rajasthan police na azoma reilote hnowa commando training tora ko anile a heti lai hian bundi police station a post line nge in police a achana changa reilote a sawai Madhupur district chunga khosa divya pathakinen ani neita a Abhishek hi pian phunga po mi wantlang takle mel po za pui omlo tak ni in divya pathaki po in pasal mel thatak ani chu alomin wan nei en dive hle thin ama ngei po a pasala chungten an do sakin engki man dot ema tlak cham ani an rem dilo ani ber khowela me chewa nei pol tak ni in ein shehiala anin nei atanga hun engma chen aliam hnuwa fanu nein chungkwa po in an hlimpui vya nge ani hun aliam zela divya in unau pian pui angmaya en akazin Syama Sarma inen chuan ni tin deuh tho chanchin in ngai changin anin bi fowa har sanna anneya in sheltonin chutiang khopa in ngai le in thalhel chu anni a Syama ichu zirnalama po athiam pol ani deuh zela a hmela le pian phunga po mi mit la pol takni in tunlai thalai then khati ang thobin social media lama tui hle a abikin TikTok lama ahun amangna sa in video te siamin a post thin ama ngai na to po tamman viawin TikTok bi ka ama video ringot po zathum chuang lai a posa apian ni amel ti chuan mi patam tak a him na sa in follow to po anei thanem le a an khwa sawai Madhupura phei chuan TikTok galti in alar viaw nge apa in aboral sanma awangin zirna lama kal thui vak lavin pol song pahni azo hnuwa an khwa a aganwadi a hna thokta a ni khatsu divya ichuan akazin Syama Sarma ichu zintur somin anin so mangchuan Syama ichu abazinta a divya itin abathena thomhnu ada filai chuan Abhishek duty chu ron hobi le che in an una nuron sin chu amutai kan ti don nge a mele apian chuan amit ala teriau mai chutianga kar khat bela cham hnu chuan Abhishek le Syama ichuan in ngai natna ani chhotan ta a Abhishek po mela le pian phunga alo doi vak bik lo nen Syama in akazin pasal ani ti shirang ma se anin kara mangai na lo piang chu adang theilo uire na swala Abhishek chu atlok puita ani divya ichuan apasale Syama e khosakdana ngai thatlo na ani shanlo
chung khat in hmangaina anga in a in liam ve maya ama iro chu tia ngai thatlo na po ani lo lain ni khat chu divya i chuan a pasal abisekali akazen siamai umdon lai chu amit ngei na mutatlat mai chuta chin chu anin chung khor boi tanin anno pakara boina namen lo achhuak ta ngala in chen hial du khopin divya i phe chu athinrim hlea athinrim lu tok ti ngai na shelo chuan siamai unaw pa chu phone a bia in a pasal laka siamai kho sakdan song song a shilbek baka an ina changa hroi ho ngal torin a kautaringot mai a unaw pa chuan ran hruain an kholama an hota a ama iro chu siamai chuan an in lama a hon san hnuwa po abisika nena in biak thul chuang la win rei tak tak an la in bereng thowa abisika ngei po siama ite kholama kalve ta hialin adiuti chuan lama mangin siama inena anin mo thedan tur zongin ariak chuak ta zo zo mai chutianga akhosak tak fo awang chuan anupui divya ipo angai athata bik lawa apasal chu rin hel hli ra khatin di thinjim chang po anei tam ta hle a kothial in thak chang po nei ta hialin divya i thinjim lu tuk chuan apasal laka ut in thak thu buai apasal thona bundi police station a nge mai a thelu tange nge a apasal laka thu buai a thelu hnu hian apasal te in chhuasanin an khwa zatwara lama afanu kumni le achanwe vela upa chu hruain an kal ta ngala abiseka po anupuin alaka thu buai azalu taka chuan ani pu in ngoi mai atumbi khaulo ruk thu buai anupui laka a thelut ve ngal mi a tin hengba ka hian anupui nena in chen adu tho ko ta hian thlentel bokin anupui chu thena siama inena run mun len don chu athlang ta jok ani heti mek lai hian siama i chu aron in mu chhuak kan ti don nge ni akazen divya i chunga thil thleng chu poi ati in akhosak dana in cher tharle ta hlemaya lelama abisekan nopuya tan nei alotum be mek boknet ama ain kumsom vel don lain anau pangbok si a chungte awang chuan pasalatan em chuan siama i hian adu le che alo niang abiseka chu pasalatana ane theidon lo thole akazen divya idin montor angai to awanga thutlok na siam ani tho ashilta a mase abiseka chuan chuti maya kalsan atum lo baka nupuya ne ngi atum thuin alo changa ahnial reng chuan anlo khosak dan to song song chu atana mol phona top thlen thei tu ani ti ashebe reng boknen siama i chu aril ro bai ta hlea abisekan akal san thei dan tur kong zon chu anha chul ber anita heti lai hian abiseka shat lem lavin bial padang lo nei rengin an khwa khosave tho na bi tanen abiseka aton ma da hian in tongin an lo in ngai zong dei to a siama i chuan abial pa na bi ta chu ama tan pui tur somin ro mana siam pui turin angena ani pu in siama i ani theina tur nianga in angin na chu lorem ti sakin an pahni chuan abiseka laka che dan tur ro manna an siam ta ani an ro manna ang chuan august ni somni pariat kam sang ni som pakwa a siama i chuan phone manga abiseka chu bia in an khwa boundlia in mo pui turin abasoma hemini takhi siama i pian chamni nge in anin hona tura antia lo om turle ei tur akin saktor thu avashila zankho a an pahni chawa hunman dun arim chandon tho po soin lo ngak ring turin ashilta a abiseka chu athudon chuan atilomin a phor biao nge yang jingdar saria in chwasanin akaldon a farno sitali chu duty tura akaldon thoshilin in chu a chwasan ta a ama iro chu duty na lamakal talo chuan siama ite kholam bauni lampanin an kho atang hian kilometer za somthum parok vela hla ni nge a bauni khwa thlengin siama inena anin hmu chuan siama i chuan arukin abial pa chu phone manga bia in vijay gar kul lampan ngal turin ashila abisekale siama ipo baika in forin vijay gar kul lam chu panin an chhaw be ngal boka an hmun tiam an thlen chuan siama i chuan lem achang tluang zela duat mel ang takalangin a e turken sakte cho akutin abar vela mun fen rial tu ma tlo po sen lawa hun an mang chu abiseka chuan makti deuna nein angai athache alote po aniang a hoi kwal deu chena commando te po lo training chuak to ani awangin film khordan tur po thiam hle boka heti mek lai hian remchang zonga biro na bi ta po an kyang maya mobile tower control room bula chuan omin chuti mai chuan awa be ngam che bik lo an drop man ang taka a chet fo lo pal lo chuan achunga abisekan kot athak le tang ti hlo nei na khata a kote chu a khurna sa hlea an thil ro man chu ti hlo thlin nge ngai bok se
lau chung chung chuan a huai sena zong zong som khomin atom na atanga kal chuakin an hnung lama tanga panhnain thok le khata a thiar tlon ken chuan siama ibula thu abiseka chu atu khoma avota chur mai abiseka chu ni khoshila walet ngal topin navi tale siama I chuan a ngonga rek chhunzomin annunna an lak sakta ani abiseka ruang chu ahma a an lo ro man lok angin lei an lo lai khwar salama hnuk phein an phum ta ngala chuta kalvel ten an shat mai lo nan ti in abul vela na thelte chu la khomin abiseka an phumna chu an lia khotir vek boka ti chuan an phum zo hnu chuan siama ile navi ta chuan abiseka bike mangin an kholam panin an khal ho ngala khwa an lu ma a bike chu ti dingin hun fian jela hnu chein an kalsan ta a shan ve ve in kho chunga ke in an lut le a ruam manna mumal takneya thilti an ni bok nen chuti mai in police samte po hian an chhuak lok theilawa ama iro chu abiseka omna chin shiat lawa a oma tangin police lamten theitop chwa nu chuina an kalpui tangin thali zet aliam hnuwa tol thatu te hi man chwa anita a heti chung hian tol thatu navi tale siama ite chuan police lamten an thilti swal an man chhuak to don lo emo an ti lain ASP Harnam Singh Thupek angin chakle zwala nu chuina kalpui turin Bundi police station lamte chu ashiatira athupek angin Bundi police station December ni som pariat kumsang ni som pakwa khan thil swati tu te hi an manta ani thil swati tu navi tale siama ite police lamin thuche sang sang zo na an nei hnu in kota in lan tora shoi an ni a anin lan zo hnu hian police custody in ni thum chung an omli a police custody a ni thum an man zo hnuwa thil swati tu te chu jela dalu ni in siama sarma ichu sudargri mechetan ina dalu ani a navi te ro central jail lama dalu ani ta thong ani